Awle hello hello a hmasa berin Mawitei channel ah ka lo lawm leh vek a che u tuna ka awmna hi Lunglei Tlabung peng bazar a nia maw chawhmeh zawrhna a nia hei tomato a nia hei fanghma te hei hmarcha uh hmarcha uh hmui te hmarcha uh hmui te tichuan hei sangha champhai lam sangha rep te. Kaikuang rep te a nia aw tichuan hei tah hianin hei hmarcha pui bawk bawn te ih eng nge kha eng nge kha hei hi chana chana hring chiah puam aw hei an thur te hei chawhmeh neih loh hei kei pawhin ka pickle ka rawn siam dawn sia hei hi ka rawn lei a ni lei tur ka rawn kal a maw hei hmarcha uh hmarcha uh hmui. Chuan hei chawhmeh lei tur tam mai hei enge kha a hming kha ih berul te fangra te behlawi rah te hmarcha te te pakhat te te iskut te zikhlum te mai an te ih enge kha rubber te umm chhawhchhi var chi te tichuan he lamah lettuce te hi nalh deuh a awm a aw lettuce te mamawh tan. Zikhlum mamawh tan hetah hian hei ka pickle siam te pawh hei min zawrh sak a nih hi Lunglei Tlabung peng bazar ah maw ka mawite pickle siam ei chak te in neih chuan lei duh te in awm chuan hei hetah hianin Lunglei Tlabung peng bazar ah min zawrh sak min min zawrh sak a maw hei ka pickle siam lei tur a awm reng a nia aw chi hrang hrang tichuan hei hmarcha te. Hei ti hian hei changkha nalh deuh deuh hei nalh sar sar thar lam sar sar te a lo thleng a hei tah hianin awm a hei eng nge kha bawrhsai be zikhlum bawkbawn be hlawi rah te hei eng nge kha bahkhawr te bah hei muki kan ti mai ang chu muki a awm a mizo bengali tawng chuan muki a nia vai tawng mizo tawng chuanin mi bal kan. Bal kan ti mai a hei sam tawk te awle hetah hianin sap thei hnah te umm chachek siam duh tan lei tur a awm lei tur a awm reng e aw hei ti hianin hei mau tuai te pawh a rawn thar tawh a mau tuai te pawh lei tur a awm a hei sangha te rep te awle tichuan tihian ka rawn ka rawn fak sak lawk ka ti mai ang chu ka rawn lo sak sak ve zuai a nih chu ka rawn tar lan sak ve zuai a nih chu aw Mawite hi pickle channel ah ka rawn tar lang dawn a min lo thlir sak theuh turin ka rawn sawm duh vek che u a ni e tichuanin like sorry like comment share te khawngaih takin min lo pek sak hram dawn in theih hram chuan min lo. Min lo tih sak hram dawn a nia aw. Tichuan hetah hianin a zuar tunu leh keimah hi kan rawn lang thei ang em hei hi engtinge kan lang thei ang aw tihian a zuar tunu leh hei a zuar tunu nia hei keimah ka nia mawite hi hei chawhmeh zuar tunu hi lunglei lunglei sabzi bazar ah. Tlabung peng lunglei tlabung peng chawhmeh zawrhna ah aw in rawn bazar theuh dawn a nia in lo dawr theuh thin dawn a nia aw bye bye ule chhun tha tha ule.